Ole tuntuma chuan American thriller horror sang ni som pahnia release In Their Skin ilo thlir ho le ang ummiang mi pakhat chu chauhmel tak chuan a kal tok kar pakhat hian a zuya a ke po mang thei to lo chuan a thing thi ta hnok mai kar khal tu chu ron chuakin a ron kap hlum ta ti chuan chung ko pakhat vacation mang tura an cottage pan lai kan hmule a Mark Mary le an fapa Brendan te an ni a an ui Harris chu an hruai tel ve bok gas station a chuan an chola chol mang tura chulai hmun an kalzin emawang chuan a ngak tu po chuan lo hre ve to hle in a lo chiaw aw vela dor ngak tu chuan an fanu accident wanga boral chu poyati thu le ator pui thu te a lo soi ve bok Mark chu dor ngak tu nen chuan an ti zuya Mary po chu chulai hnung lama a fapatlan chu ngai ven zui turin a kal bok Mary chuan tu emo tlan zuai chu a hmua a fapa ni takang mo ma se fapa chu lamlama chuan a lo kal reng lo an kal na tur chu pan le in rei lo te hnuwa chuan an tumram chu an thleng ta a chu hmun an thlen chuan Mark chuan an fanu boral ta Crocs a hmu chuan a lung a ti cheru hle chu mitlai chuan an chung chuan an wuak vela chu ti lai chuan an hma chuan karon dingin light chuan a ron chhunna Mark an ven chian a tum vele chuan kar chu atlan son ngala a khosa zia chu maktiru hle ma se an ngai poimo du hran talo ani zana lo ni chuan a fapa chu mutir masa in nupanun chu manan tuma ma se Mary chuan a fanu thi na chu pom thiam har ati emawang chuan a tapa ti chuan engma thleng zui lo chuan an muhil ta a zinga chuan pon lama thom om chuan ati hara Mark chuan en chian tumin in hnuailam apan pona chuan chung ko pakhat hian tua thing an lo tiang chu awa hmu a Mark a pona awa chhuah chuan an ti harwanga ngaidam dilin Bobby Jane le Jared Sakwaski an ni thu an lo shil ngala thenom thar an ni mana thing e sa an ron pek thu an lo soibok lunch ei tura ron kal an du thu soin Mark chuan ngai to lem lo vin a lo rem ti a in ria chian ton chu an du dan ani Mark chuan in chung lam chu pan le in Mary nena an thenom te an lo ni thu le lunch ei tura ron kal an du thu chu a shila ma se Mary chu a lo lom vak lo a chan po hun thoveng nuam tak le mun re tak du wanga chu takalan ni wang ani ma se chu ti chung chuan a lo rem ti ve ta thawa Sakwaski te chung kwa po lunch ei tur chuan an ron kal tang e ya ma se kongka po kiklem lo chuan an ron lut lang thor mai chu tia Mark te chung kwa in an lo lom hnu chuan Bobby Sakwaski chuan chulai hmuna an ron om hma lok a chu hmuna cheng thin te chan chin chu a soya Bobby chuan Smith chung kwa ni thu le chui zui tur po om lova an bo dai thu a soibok ni chu liam zelin Bobby le Jane chuan Mark te nupa chu thil personal tak te chu an zot tanta a an chung ko chan chin te zotin thlala ka me cheno pang chu tunge ani thleng chuan an zot Mary chuan a fanu boral ta ani thu chu a shil chu tia an ti lai chuan Mark chuan Sakwaski chu Polish ming ani thu soin Jane chu Poland chungchang te chu a zot vela Jane chuan pe hel tak chung chuan Polish tha ani ringot thu le Poland ram chu alakal ngai lo thu a soi ti chuan tlai thleng omin zanria kil ho chu an tum zui ta a chu tia chaw nei lai chuan Jared Sakwaski chuan Brendan room a en theilo thu chu a zota chu vele mi pano pang pani te chu video games khel turin room lam chu an pan chu tia no pangan kal hnu chuan a hma a Bobby Smith chung ko chungchang a soikha a zot zom le a Bobby chuan re thei ber ve tak an kara khosavel mai an ni thu soin mi top nok tak an ni wanga kalbo tura a shil thu a soibok Bobby le Jane chuan zona don son nuam lo tak
an zot zom le tran ta a eng na nge an tho thin te helai hmun lawa in dang an nei em an nei chuan khoi hmuna nge an nei ti te an zota an fanu chunga chuan eng chia nge thleng te an zot tel bok chung zo na maksak tak tak an zo nu chuan Mark le Mary te po chu an omanuam lo tran tak zet in chung lama po Brendan le Jared chuan games an khela chutia no pangjok Brendan a chak char char wang chuan Jared chu lom lowin Brendan a ngonga chuan chemte a chuk tua ta a thla nu chuan Brendan chu in hnoia tlan thlavatin a trapa chumi hnuwa Jared po chu ron trap der ve in an nu te bula chuan Brendan an hnek thu alo soi ve bok ma se Brendan chuan alo pha ve mek bok Mary chuan a fapa chu kwa in a ngonga thil sen in thai chu a hmuwa thil dik lo om ti chu a hra thiam ngal Mark chuan dam hu ve in an mi khwal te chu ho mai a hun thu a hril ta a Bobby le Jane chuan no pang in fiam na mai ani thu le engkim an siam that le thei tur thu soima se Mark chuan an in chu asan tur chuan ati ngal Sakoski chung kwa chu ho an tuma Bobby chuan an in len po le thin tur thu asoya ma se chu chuan Mark chu ati thin ur hle chuti an ho nu chuan Mark chu in hrithla in Jane in pangpar khoi aron ken chu avom ke ta chuai mai an hriat lo lama chuan Bobby chuan pon lama tang an chevel chu alo thliru reng bok chu zana chuan Mark chuan chu hmuna om reng chu a him lo nia angai thu le khopui lama hole mai adu thu soin a unaw pa tobi po chu koteicha aron kalve tur thu chu a soibok Mary chuan chu thu a hriat chuan alung oi lo hle a chan po hem huna hian an fanu thi wanga an chung ko in po tlan na chemek siam thatuma kalan ni wanga ni an nu pa a in chunga lut la in chuata dar thlang ke them te chu an chara an ui po chu alo bo ve vak vak awang chuan Mark chuan zum tir turin pona chuan a chhuat tira rei vak lo hnuah chuan pon lama silai puak ri chu hria in tu emoni tlan chelai chu kan hmu thei bok Mary le a fapa chuan an hlau em awang chuan in chung chu panin an biru ngala Mark chuan silai la in thil thleng chu chin fela lo tum ve bok Mary chuan puina a dil theina na phone a zonga ma se a hmu zo ta tlat lo Mark chuan pon chu wa bi thla in an kar ke lo thep vek chu avam ngal Jared a lo tei kwal vel mai chu a hmu boka chu vele pona chuan a chuak ngala an ui ngong or Jaretan a lo da chu a char ngal Jared chuan an ui chu Bobby an a phum mek thu a lo soi ve bok ti chuan lung chuan tukver pakhat chu avom ke a chu ta lungdang la le in Mark chu avom le a ma se avom fulo hlo Mark chuan chu naw chu a hau shrep kan ring mai theya ma se engtin ma ti lem lo chuan in chunga alu san le tadai tukver avom chiat na kha lung ni lovin anu pui phone ke nuai alo ni zok Mary chuan a phone a zon hmu lo thu le Jared khan alo la ruani don kha ati ve ngal zat boka Mark chuan an nu chu silai pe in lo bir tur le pon lama chingfel tura chhuwa don thu a shila chauka a chem chu la in thenom lam puina dil tur chuan a kalta a chutia kho sak ve lai chuan Jared kha Brendan a ruma lo lut ru der to in games alo khela chu mai ni lovin Bobby po Mark man chung chuan in chunga alo lut ve to boka Mary tenufa anomna a kau chhuwa nan chuan Mark chu a hmang bok ti chuan an chung kwa chuan thu thlenga chuan an thut tir ta a Bobby a room sana a kal lai chuan Jane chuan Jared chu a fapa ni lovin a unaw pa ani zok thu a soya Bobby an chung ko hreom taka tanga a chan chu awanga an zui thu le an kalsan ani chuan chena dang an nei lo tur thu chu a soi bok chunga soi zo rual chuan Bobby po aron lut ve le a tuna tang chuan Bobby ni to lovin Mark ani to thu aron soya an pathum chuan mi ni na ruin chuan ruk sakte anga an khosak thin thu le tuna tang chuan an ni chu Mark Mary le Brendan an ni to tur thu chu a soi ngal
ma serin lo takin pona karon tlan chu an hre thuta marka unau pa tobi kha alo ni ti chuan hlim hmel taka tobi chu lo chhonin engthil ma thleng lo ang maiin an lo oma in chung lama chuan no pangrap thlak tak jeret chuan Brendan chu alo vo bet ve bok chu tian in biak vel hnu chuan tobi chuan akara abung ruwa alak tur thu soin chua le atuma chu lai tak chuan Bobby chuan aron kap hlum ta chu chuan Mark chu ati thin rim ta em a Bobby chu chawin kap hlum ve ngal tur chuan atia ma se Mary chuan nupui fanau enkol tur ala nei thu alo shil ve bo mol bok ti chuan Mark Mary le Brendan te chu hriat thiam har sa tak chuan an khosak chho pui ta a pa ngai taksi ril tu buai taksi chuan an cheng hawa Bobby Jane le Jared te chuan an hmu tur ngei te chuan Mark ate nupa te chu an mut dun tir vel thul silai atin reng chung chuan nidanga an khosak ang thowa khosa tur chuan an vau reng bok chu tian ti chan po an tha huna an khosa zia anga an khosak ve theinan an lo in zirlok vel ani reilo te hnuwa chuan Jane le Jared chuan chhuah sanin Jane chuan Mary thom hno te chu hak chin vel chu atum ta a chu tian chhuah san hnu chuan Bobby chuan Mark chu silai phong chuan a chu zuya Mark chu thu thlenga thu tur le anupuya sualai en tur chuan ati a Mary chuan ati lam chuan thu oi hmel takin Bobby soi ang chu ati saka chuta achunga athuta mo tia chuan a oma tak chuan a vit ta sia mai le Mark chuan a khupa ron nor bet ve vatin silai chu a thu sakta ma se chu ti lai chuan Jared chuan Brendan chu silaya tin chungin aron lu pui ve a chu thilawan chuan misual kuta chuan an in pele ta thu thlenga chuan an thu le ta thap mai maktak main Bobby po kha alo la thilo Jane chuan Mary kor hachung chuan alo song bol vela chuta ten om tak chuan Jane le Bobby te chu Mark le Mary ti te chuan an hanin ko kwal vel Bobby chuan newspaper them ron phorin Mark te fanu thi chung chang a chiar vele khan chui zui ngal char charin ama le Jane le Jared te tan an ni na an identity ruk sakrem chang tak tur chung kwa an ni thu a shil bok Jared chuan a silai chu Mark nai tak taka chuan a infiam pui vela chu Mark kan a hmu chuan rem changa la in anin chu na lama chuan Bobby ke chu an ka fu ta chuta Jane chu tin ngalin a silai ken chu pai tur chuan a ti a ma se Jane chuan a lo ti du hau lo chung thila hmu chuan Mary chuan onem jok chuan silai chu petur chuan a ti a Jane po chuan a lo pe ve mai bok Bobby ero tlom ala hre ngang hle Mark chu ron beile thutin Mark chuan a kap hlum ta ambulance chuan Bobby ruang chu ron la in Jane chu police in an man bok an kalma chuan Jane chuan Mary chu ron nui le zuain police motor chuan atlan puita ani chumi hnuwa Mark le Mary te chuan counselor an hmu lai chu ron lang le in an hlim hmelin malam pan chu anin pe hmel nu pa ta hle mai